Cindy, Ziaktu Engtea Fanai. Khawvel hi engtiang chiah nun rawng nge maw a nih a ti taka mi chaih kual le? Hmangaihna hi engtiang chiah hlauhawm nge a nih a ti taka ka thinlung hi a suasam bik? Duhna hi engtiang chiah thil ti thei nge a nih a tiang taka mi hruai kual le? Tunah chuan ka zawh lai mek he hmangaihna ah hian kawng ka bo ta a nih hi. December thla a ni a, kan khaw lamah Christmas hmang turin ka haw thla a. Kum dang ang bawkin thiante nen kan hlimin tumah dang kan ngai lo hle. Ngaihzawng te pawh a hming chuan nei ve tawh mah ila, han duh tak tak hi ka nei lem lo va, thiante hi ka tan chuan an hlu ber thin. December chawlh te hi rei lo ka ti thin hle a. Kan veng tlangah chuan mei kan chhem a, kan zai a, a chang leh kan au rawih rawih a. Ka khawvel chu ka thiante kha an ni a, anmahni avang khan nun hi a hlu ka tiin minung khawvela nun hi nuam ka tih phah thin. Hmangaihna leh inngaihzawnna tak tak hi chu fimah leh thawnthu velah bak awm turin ka ngai lo va, ka rin dan chuan hmangaihna hi chu tuemaw phuah chawp thawnthu ang lek niin ka ngai thin. Mahse, nikhat chu ka room tukverh ka hawng a, thlamuang taka ka mut der der laiin kan inbul kawngpuiah chuan tuemaw hi a lo kal phei a. Hmeichhia ka lo suang tuah ruk thin, duhthu ka lo sam ve fo thin. Chutiang hmeichhia ngei mai chu kan inzawnah chuan a lo kal phei a nih chu. Ka hmu chiah chu ka thinphu a rangin ka kut te chu a hik mem mem hian ka hria. Danglam ngai lo he thinlung hi ka hma tleitiri zun chuan a ti danglam ta. Ka en chiang a, tun hma pawha ka lo hmuh tawh thin a ni a. Khami zingkar ni chhuak vang kha em ni ang tiang em em a tha leh duhawma a lan tak. Awi awm lo lutuk, tha zingkar vang kha ni ngat sela zawng thenawmnu pawh saw a lang danglamin a duhawm ve em em ang. Kha hmeichhia danglam tak vang khan tih danglam ka ni a, kha nu kha engtin nge ka ta ah ka siam theih ang? Engtin nge ka induhtir theih ang? Thil tam tak ngaihtuah phei chuan a rem hian ka ring si lo. Mahse, biak dan ka ngaihtuah ngai. Han inrim a, han inleng vel tur chuan ka la naupang deuh bawk si. Ani lah kha kei aiin a la naupang fe zui bawk si a. Phone a la nei lo va, mahse Facebook a khawih thin. Chu chauh chu ka biak theih dan awm chhun a ni. Friend request ka thawn a, min lo confirm thuai a, lawmthu te ka hrilh a, min lo chhang ve zel a, kan inbia kan inbe ve ta. Mahse khawlaia ka hmuh chuan ka laiin ka be ngam ngai lo. Ani pawh chu inbe thin ang pawn a awm ngai lo. Ka duhthu phei chu ka la sawi lo hrim hrim. Ka sawi ngam lo. Text kha nuam ka ti a, biak reng kha ka duh a ni. Ka duhthu sawi ta ila, min lo duh lo ta se, min be duh tawh lo mai ang tih te chu ka hlau a. Chu ai chuan thian anga biak a, thil ho te te sawi dun te chu ka thlang ta zawk a. Christmas boruak te a zawh hnu chuan an khaw lam Aizawl lamah a haw chho leh ta daih a. Hmuh leh ka chakin ka room zawn a rawn kal phei chang a, amah lo en rukna tur bang ka verh kuak te chu ka thlir a. Khang bang awng mai mai te khan amah min hriat chhuah tir a, a nui hmel te kha sual in puanna tham a ni asin. Inthlahrun hmel taka an tawng siam siam te kha rimawi mawi ber ai pawn ka beng hi chuan ngaihthlak nuam a ti a. Thawnthu ngaihnawm ber ai pawhin a tawngkam mawl mang te zawi deuh sak thin te kha ka tan chuan a ngaihnawm zawk tlat si. Ka mumang ramah chuan kha ka thinlung sak tak awlsam tea nem tir theitu kha ka ta a ni fo va, mahse tawnmang mawl mai a ni si. Kha mumang khawvelah khan cham hlen ka chak thin ngawt mai. Mahse, mumang khawvel atang chuan reilo teah minung khawvela kaih harh ka ni leh thuai thin si a. Aizawl lam an chhoh hnu rei vak lovah chuan keipawh chu Aizawla ka chho ve leh a hun dawn ta. Kum dang ang chu ni se ka huphurhin ka hreh leh ngawtin ka ring. Mahse, kum dang ang a ni tawh lo. Ka suangtuahna kawltu leh ka thinlung neitu kha han tawn a, han hmu leh vat ka chak a ni. Ka thiante pawh chuan ka chho tur chu phur min ti em em a, eng emaw in hriat le, kum danga i hreh theih tehlul nen min ti chhen a, thinlung nui ver ver chung chuan zawi te hian thil hi in hre si lova tiin ka phun sap a. Aizawl lam pan chuan kan tlan chho ve leh ta, zing takah kan tho va, thingpui te kan inzawh chuan sumo chuan kan in thevah min rawn lam kual a. Kan khua kan chhuahsan dawn chuan ni a lo chhuak siar siar tawh a, thlasik ni hi chu a mawiin thlir hi a man hla ka ti thin. Khua kan chhuahsan lai chuan kawng sir dawl nghah velah te chuan daicham bang a la tling bial kalh hlawm a, sikni engin a rawn chhun tle sar sar a, rangkachak tha mi ang maiin a mawi a. Kan hmaah chuan chhum lei vak a tawlh del del bawk a, kan khawpiah thinglen buang hnah te chu thlifim chuan a chhem phe hlep hlep a, boruak chu a nuam tawk chiah hi a ni mai. Motor ah chuan hla ka ngaithla a, amah ka thinlung kawltu kha ngaihtuah reng chungin eng hla mai pawh chu ka inngaihbel thei zel a, ani kha ka bul lawka rawn thu ve ang mai hi a ni. Ka thinlung neitu hnenah khan he thinlung ka ta pawh ni tawh lo hi han hlan vat ka chak tawh a ni. Mahse, a neitu a ni tih lah hi a inhre der si lo va. Engtin nge hma ka lak zel ang le? Tichuan, tlai dar li vel chuan khawpui chu kan lut a, inchhawng sang pui pui te, dawr changkang tak tak te a lo lang nghal uar mai a. Kum thum vel lai ka lo awm ve tawhna ni mahse, min mikhual thar ta riau hian ka hria a. Chu khawpui leh dawr lian tak tak te, inchhawng sang tak tak te chuan hlutna reng reng nei lo ang mai hian min lo thlir ni mai hian ka hria. Min hre miah lo tu mipui vei leh zi hut hut te chuan kei thingtlang sumo atanga chhuak vaivut khu tuara thawmhnaw leh sam var paw phuk mai chu engah mah min ngai lo tih hriat tak hian min kal liam san ang vuk vuk a. Kan khuaah kha chuan khua kan tlan luh rual rualin kha i rawn haw elo, i cham rei dawn em, i dam tha maw, i van lian tawh ve tih zawhna leh fakna te kan dawng bang lo a nih kha. Hmun nuam leh ropui ai chuan keimah hi keimah ka nih vena hmun, miten tunge ka nih an hriat vena hmun hi a nuamin a lo thlamuan thlak ber a nih hi ka ti rilru vawng vawng a. Aizawl kan inluah chuan bungraw pu bawr teuh chung chuan ka lut ve leh ta a. Ka motor chuanna ka chau deuh nge ni rei vak lo ka chhing sek a, ka harh leh chuan khua te chu a lo thim fel der tawh a. Ka phone chu ka en vat a, FB ah ka lut a, message pakhat a lo awm a, ka hawng nghal thuai a, Cindy message a ni. Ka ngaihtuah a, ka chhiar hma khan ka lo kuah vawng vawng phawt lo va aw, a message a ni dawn tih lo hre sa ila, Ka kut te chu cancel hmasa phawt tur hi a nia tiin ka ngaihtuah a, a message ah chuan thu ropui tak zawng a awm lo. Hmm, awi awm loh tih chauh hi a ni. Hmeltha ka tih thu ka hrilh a, min chhan letna a lo ni. Ka sawi ringawt i awi lo a nih chuan ka thusawi min hriatpuitu darthlalang hmaah khan ding la en ta che tia han chhan let chu ka chak hle a. Mahse, chutianga han ti kual vak chi ka ni lo. Ka duh thu ka sawi a ngai a ni. Ka nghah chuan ka tlai zel dawn tiin ka inpuang mual pho ta nge nge a. Ka duh lutuk che, min duh ve em ka ti rawih mai a nih kha. Aw, val hi a va han zei loh theih haih haih thin em aw. A duhawmna leh a hmelthatna, a pian nalhna te avang ringawt pawh khan zei taka han bem ve kha a phu tehlul nen. Mahse, zei taka lemtu nih ai chuan dik leh rinawm taka hmangaihtu nih ka duh zawk tlat. Tawngkam thluai thlum thiam chi ka ni lo bawk nen, kha aia mawi leh nala sawi dan ka thiam chuang lo a ni. Message chu a en a, mahse chhanna min pe lo. FB atang chuan a out nghal daih a, hmangaihna ah chuan val hi ka tling zo lo a nih dawn hi tiin lu thak lo pui chu ka hiat a, luna hauh lo chu ka dawm vawng vawng mai a ni. Aw, lo inpuang mual pho lo ila, lo inkawm nel mai mai ila tha tur tiin ka ngaihtuah zui vawng vawng a, tlangval ve ur tawh si hi hmangaihna avangin ka naupang thar leh a, ka tlei thei lo a ni. Dariat velah chuan a rawn online leh a, One message, Cindy. Ka hawng chak a, ka hawng ngam lo. Ka chhiar chak a, ka chhiar ngam chuang lo. Ka thusawi te kha sut leh dan awm sela aw, he message hi hawn ka hreh lo tur. Minute hnih vel zen zawn ka phone ka tuai kual ka tuai kual hnu chuan ka hawng ta nge nge. Khawvel hawrawp inremkhawm ka chhiar tawh a zawng a, ka tana mawi ber leh ngaihnawm ber mai. Chhiar a, chhiar nawn reng tlak thu tawi te hi min lo hnutchhiah a nih chu. Thuril leh mawi tak pawh a ni kher lovang midang tan chuan. Chu thu chu keipawn ka duh che alawm tih te chauh hi a ni. Ka tan chuan a mawiin a van ril si em. Ka phone chu ka hum nghet sava, Yes tih pah chuan chung lama boruak chu ka han hnek chho ringawt a, lawm avangin awm dan ka thiam lo. Chhan let mai nachang pawh ka hre lo dawn hial mawle. Ka thinlung neitu chuan ka thinlung chu a ta a ni tih a pawm ta. Hmangaihna chuan naupang te ka la ni na a, ka hmangaihna erawh hi chu kum tam tak liam ta a, Romeo-a'n a hmangaih Juliet-i ni lo, Hrangchuana'n Chawngmawii a hmangaihna ang ai khan a nep bik chuang lo vang. Kha zan kha ka tan chuan zan chhinchhiah tlak tak a ni reng tawh dawn a nih hi. Ka hmangaihin min hmangaih ve zan kha. Ka bengah chuan rimawi te chu an mawi zual a, van arsi de tiar mai te chu ka bul hnai mai a, rawn eng ang mai hian ka hria a, ka lawmna kha min lawmpui a, min lawmpui nan an theih tawp a mawiin an enna an chhuah theuh va, chhawrthlapui pawn kan inhmangaihna kha min pawmpui ni awm takin mawi takin vanlaizawl a mawi a. Hing vana arsi de sep sep te leh chhawrthla eng hnuaia cheng hringfate zingah hian kei aia hlim an awm tawh kher lo vang khami zan khan. Tichuan, in hmangaih ten an lo zawh dun fo tawh, hmangaihna kalkawng zawh tur chuan ke kan pen dun ve ta a ni. Zan tinin kan inbia a, kan inthlahlelin kan hlim dun ve hle thin. A lakah ka thik thu a chhe em em a, ni e, ka chan mai ka hlau a ni. FB-ah te chuan a thlalak mipa dangin an lo comment ve ringawt pawh hian ka lo thik hman zel a. A chang chuan min nuih mai a, a chang chuan a lungawi lo ve thin. A chang chuan kei aia naupang leh chhawng fe si khan naupang chhia lutuk tiin min han zilh leh rih thin. In hmangaihte khawvel hi tiang khawp hian a lo hlim awmin a lo nuam a ni maw? In thik tawn te, in hmangaih em em chung sia in tih tauh khum te, thil hlim awm kara nin awm awm miah lo kha hmangaihna ti hlutu chu niin ka hria. Nang chauh ka hmangaih che a tih chang khan kei chauh hi khawvela mipa tha awm chhun niin ka inngai thin a. Ka khawvela hmeichhe duhawm berin min hmangaih ber miau avangin. Zan khat chu a lehkha zir thei lovin min lo text a, zu in lo turin min rawn intiam tir ta ringawt mai. Enge chhan ka zawh chuan zu hi ka hua a rawn ti leh ringawt a. Tun atang hian min hmangaih chuan thaw tawh suh pawh min ti se. Aw le tih pah a, a tana thaw chhama thih nghal pawh inhuam hian zu in lo tura intiam chu harsa ka ti lo. Tui in tur tak ngial pawh nghei turin min ti se ka nghei mai ang. A chhan ka zawt a, A pa vang hian zu hi ka hua, chuvangin nang chuan zu hi in ve reng reng suh a rawn ti a. A mut a fuh lo deuh nia ka hriat avangin engmah chu ka zawh belh duh ta lem lo va. Theihtawp a tihhlim chu ka tum ta zawk a. A birthday lawm dan tur te ka sawipui a, an exam lai vel a ni bawk si. Inhmuh dan tur te kan rel a, kan hlim ve hle. Tichuan, February ni kua a birthday chu kan thleng ta. An exam gap awm lai tak a ni a, Vaivakawn bazar a inhmuh kan intiam a, rei tak tah chuan ka lo nghak a. Ka beidawn hnu chuan ka let leh ta a, in ka thleng chiah tih chuan min rawn phone a, a awm tawh thu min rawn hrilh a. Hmanhmawh takin ka tlan phei vat a, tichuan a birthday chu kan pahnih chauhin kan hmang dun dawn ta a ni. Kan inngaihzawnna chu a naupang chiahin a la thianghlim hle a, inhmangaih a induh hle e ti lo chuan han inkaih te, han inkuah vawng vawng te chu kan zak dun tlat a, mitah tak pawh kan in en ngam lo. Engtikah emaw chuan he inhmangaihna naupang chhia tak hi a la puitling ve ang a, chumi hunah chuan heng kan vawiin nun te hi thawnthu hlimawm tak a la chang ve ang a, kan la nuihpui ve ang. Tichuan a birthday gift atana ka lei teddy bear chu ka pe a, a nui sei a, min rawn en a, han fawh vawng vawng chu ka chak hle a, mahse ka ngam thlawt lo. Ka lo nuih let ve mai a, Ka lai ru bawk si, awm dan tur hre lo chuan kut khur deuh der der chung chuan ka khum a lukhum chu ka la ringawt a, kan khum tir ho ringawt a, mahse kha lukhum kha a lu a an awm chiah khan a mawi zual lutuk. A siamtu company ten ama khum tur liau liau in an siam emaw tih mai tur khawp in a inhmeh a. Ka bula phone lo awm chuan thla laksak ka tum a, a lai tih hriat takin a biang chu a sen ap ap a. Ka peih lo ania a rawn ti a, laksak ka tum luih tlat avang chuan khawi ni leh tih pah chuan a han in post a. Duhawmna zawng zawng hi a nei kim vek a, hmelthatna pek tel a la ni zui, a va han vannei bik tak em. Mahse, a ni aiin kei hi ka la vannei, amah neitu ka ni tlat si a. Tichuan, kan inkawm dun a, rei a awm hman loh vangin haw tur chuan ka thlah phei leh a ngai ta. Haw lo mai la ka ti fiam a, i mawl emai a tih pah chuan a nui mai a. Taxi ah chuan lut dunin birthday hlimawm tak kan hmang zo ta. Hun leh ni te a her liam ve zel a, khawvelin inhmangaih te ni atana a lo puan Valentine's Day chu kan thleng leh dawn ta. Min rawn phone a, thil pek tur che ka nei a, lo leng chho rawh a rawn ti a. Kei chu phur leh tha tho zet hian ka insiam sawk sawk a, Chanmari ka thlen chuan Rose ka lei a, ka bag ah chuan a chhiat hlau takin ka khung a. An veng ka thlen chuan a thiannu nen thil lei turin an rawn chho chiah hi a lo ni a, a inchei hauh lo. A inchei chang hian mihring kut themthiam zia ka hmu thin a, a inchei loh hian siamtu themthiam zia leh ropui zia ka hmu thin. A awm ang ang khan ka tan chuan a tha tawk a ni. Naupang chhiat takin kan inngaizawng ka tih tawh kha. Waiting set ah chuan kan thu dun a. A thiannu chuan a nu rawn kal thu a rawn sawi a, kan han biru dun leh thin a. A kal liam hnu chuan kan inen a, kan nui dun a. Class kal leh nghal tur ka nih avangin a thil min pek tur pawh ka la hman ta lo. Kei pawh chuan kan birupna lamah ka rose lei kha ka lo pek theihnghilh a. Aw, ka zei loh chu thuhran, khatianga naupang chhia taka hun hman te kha a nuam ve hrim hrim. Zei taka inhmangaih te aiin kan hlim lo bik chuang lo. Tichuan, hun leh ni te a her liam ve zel a, exam te a zawh fel chuan kan khaw lamah a chhungte kiangah chawlh hmangin a zin leh a, kei pawh exam ka zawh chuan ka chhuk thla ve leh nghal a. Ka zuk haw thla chu kan hlim dunin Kan pahnih chuan kan inpawh zual phah hle a. Kan khua park kan neihah chuan kan leng dun a, thing lian tak tak mai leh pangpar vul chhing chheng te, saron par lo vul chuk te, April par sen vul tiar mai te chu hmuhnawm ti tak hian a thlir a. Mawi a tihzia te chu a sawi siam siam reng a. Thingzar pakhatah chuan nauban hi a lo par bawr ve laih a, nauban hi pangpar a zawng a, pangpar mawi ka tih ber a ni a, a bikin a eng hi mawi ka ti tiin ka hrilh a. Hum, kawr eng ka hak vang tih pah chuan a nui sei a. Nauban lo chhuah dan te chu dawt phuah chawp chuan ka hrilh vak a, i ti awihawm lo lutuk tih pah chuan nui sen sen pahin min chum taih taih a. Kan pahnih khan kha hmuna thing lian pui pui leh April par hlim hnuaiah khan kan hlim a, khawvel dang kan ngai lo. Inhmangaihte khawvel hi hlimawm hlirin a khat a nih ber hi. Engtiang chiah hlimna in nge min lo la hmuak zel ang le? Tichuan, kan thutna bul April kungah chuan Di love Di tih kan ziak a, Di tih hi kan inkoh thin dan a ni. Han inkoh dawn chuan Di tih te pawh a ni ang chu. He thing hi a nun chhung chuan kan inhmangaihna hi a nung reng ang a, tin, he thing hi lo thi ta pawh ni se, he thingkung fahrin a chi atanga lo chhuak kung dang a rawn chhuak leh zel ang a, kan inhmangaihna hi pial ralah pawh a pil ral lo vang tiin ka hrilh a. A heh sen no nem thepah chuan duhthawh takin ka fawp a. Tichuan, kan inhmangaihna chu kan kianga pangpar te ang tho khan a par vul a, chuai ve thei tur pawhin ka ring lo. Kan khua kan awmna pawh kar khat lai a lo ni ve leh ta. A hnuah chuan min chhohsan leh a, kei chu ka chhungte puiin ka la awm khawmuang rih a. A thlen chho tirh chuan min ngaih thu te min lo hrilh a, keiin a ni aia ka ngaih fe thu te ka lo hrilh ve bawk a, ngaitu zawk nih kan inchuh nasa thin hle. Kan inbia a, a changin ka zai sak a, a changin thawnthu ka hrilh a, phone atang pawn kan hlim dun viau mai. Inhmangaihna ah hian taksa inhnaih leh inhlat lam ai mahin thinlung inhnaih tlat hi a lo pawimawh zawk a nih hi. Keini pahnih chu thinlung inzawm kan ni a, kan kar a zau poh leh kan thinlung a inhnaih tingin ka hria. Mahse, hringnun khawvel a buai nuaih ang thovin hmangaihna khawvel pawh hi a kal tluangin a lo hlimawm reng ringawt bik hauh lo. A chho atanga kar khat hnuah chuan biak ka ni ngai ta lo. Ka message a reply tawh ngai lo va. Kei pawh in la pa chi ka nih ve tho avangin min be duh lo a nih chuan ka be bik lo vang ka ti mai a, mahse ka chapona hi a chapo zo lo lek lek thin. A message tur ka type ngun ang bawkin ka note reh ngun a, ka thawn tak loh message kha vawi tam ka ziak thin. Zan khat chu message a rawn thleng a, ama hnen atangin a ni. Kan inthen hi kan tan a tha, inthen tawh mai ang tih chauh hi a rawn thawn a. A chhan ka zawt a, min hrilh duh lo. Thil reng reng hian hun lai a nei ve a, keini pawh kan hun a liam tawh a ni mai tih chu min rawn hrilh dan a ni a. Ka chapona a tlawm a, hmangaihna vangin mipa ka pa zo ta lo. Eng pawh ni se a chhan min hrilh rawh, ka insiam tha ang tiin ka ngen a. Ni lo, ka siam that theih a ni tawh lo. Hmangaihna naupang chhia tak kha a lo puitling tawh a, amah kal hrana hmangaih dang khawvel dang pan a duh tawh a ni. Kei chu kan khawvel hlui, ni e, kha khawvel hluiah ngei khan ka la tang a, kan hun liam ta te ah khan ka thinlung a la cham tlat si a. Kan inhmangaihna naupang chhia tak kha a puitlin hun ka nghak hlel hle a, a han puitling ta cheng a, phatsan leh kalsan ka ni ta si. Hmangaih dang nei leh thei ka ni tawh lo, amah chauh kha ka thinlungah a awm tlat si a. Aizawl lamah pawh chho duh tawh lovin ka awm a, kan khaw lamah chuan hun ka hmang ta char char a, kan inbiak lohna pawh kum khat a liam ve dawn ta reng mai. December thla a lo her chhuak leh a, a tel lo Christmas chu a hlimawm ta reng reng lo. Christmas hlimawm tak thin kha Christmas ninawm mai a chang zo ta. Christmas hlimawm na thlengin min lak bo sak nia. Thiante kiangah chuan ka hun tam zawk chu ka hmang a, an zingah chuan nui ve bawk thin mah ila, keimah nui ri vek te chu bengchheng ka ti lek lek thin. Pawn lam a nui a, chhungril erawh a ngui si a nih hi. Ka thiante pawh chuan min hrethiam hle a, mahse hriatthiamna ringawt chuan min hnem zo si lo. Kan khawvel hlui kha ka ngai a, kha khawvelah khan thinlung hi a la cham tlat a, a la chhuahsan thei lo va ni. Zu ina engmah hre lova ruih te chu ka chak hle a, mahse zu in loh kha ama hnena ka thutiam a nih miau avangin in chak hle mah ila ka in duh chuang lo. Mahse kum hlui thlah zanah chuan a bialpa nena an thlalak a rawn dah a, ka thutiam ka bawhchhiat phah ta. Zu ka in a, ka thiante chuan in tawh lo tura min tih pawhin ka dawm lui zel a, no ngana ka in zo em ka hre tawh lo. Ka harh chhuah leh chuan ka khumah zai ka ngaithla a, ka thianpa khan ka mittui tih tlak tum ni awm takin Mary hla engtin nge tih kha a play a, rui loh pawha ka inngaihbel thin kha a ni a. Rem tawh dawn lo mah se lungrun kum tluang atan hei chauh hi ka zawt nawn leng che aw, Di Hlui. Engvanga biahthu sut leh tur hian e, ka hmangaih ber che, chan mai che ka hlau, ka kalsan lawng che min lo tih le. Engtin nge tiam thu sut leh tur hian e vawi tam ka hmangaih che min lo tih le, tuar thiam a har, ka tan vanpui a chim. Aw, a na, chhing mittui chauh hi maw ka chan tawk lo ni ngai le. I hnena ka chan tawk. Kan ngaithla chu ka rui lungpuam bawk si chu ka tap ta. Zu vang ni mah se inthlahrung miah lo leh inthup ngai miah lova han ṭah hawm hawm chu ka thawl hawk hian ka hria. A tukah chuan luhai bur chung hian ka harh a, ka luak te chu ka thiante chuan min lo tihfai sak a, ka chhungte lakah ka mualpho lo hram a ni. Midang chu ni se hma lam panin an kal tawh ngei ang a, kan inthen atangin kum khat a liam tawh. Engvanga nunhlui ngaia indawm kun reng nge ka nih le? Ani pawh a puitling tawh a, keipawh ka puitlin a hun ve tawh. Zan khat chu message ka dawng a, number hriat ngai lo atangin Di i dam em tih hi a ni a. Mi in min rawn bawl an tum nge ni? A ni lo kha chuan Di tiin min ko ngai si lo. Di nangmah i ni tak tak em tiin ka reply a. Umm ni e, ka ngai thei lutuk che a rawn ti hlawl a. Ka phone screen ah chuan ka mittui chu a far kalh a, ka thil hmuh te chu a phe ruai hian ka hria. Ka reply mai thei lo, pawn lam ka en a, nikuma kan exam zo kan khua kan haw dun hun, chawlh kan hman lai ang hun bawk kha a ni a, May lai hawl vel a ni a. Ka ngaihtuahna chuan hmun tin mai chu a fang kual a, kan sul hnu te chu ka chhui kir a, kan kawmchhaka April par lo vul leh te pawh chuan mawina a nei tawh lo. Pangpar tam tak zinga pangpar pakhat ve mai a ni tawh. Ani kha awm ve se chuan mawi a tih zia a sawi leh siam siam emaw a ni ang a. Pawn lam hawi chuan hla tak ka thlir a, ka khaw hmuh erawh suk chen pawh a ni si lo. A tawi hian a tawi tup a ni mai. Message a rawn thleng leh, Di, zan in chu min be hman lo vem ni a rawn ti leh a, khawngaihin min lo call rawh tih hi a rawn thawn chhun zawm a. Ka phone chu ka dah hmak a. Vengchhak Pisangi te inah chuan inthlahrung takin ka han chho va, ka pi i nei em ka han ti ve tawp mai a. Pa ho leh tlangval thenkhat chuan card an lo deng a, dawhkan chu an bial laih a, ka zam ru hle a. Tapchhak atang chuan nei e lo thu rawh a ti ve mai a, tapchhakah chuan ka thu a, dar riat vel a ni tawh ang. Ka ipte atang chuan zanga chu ka phawrh a, ka pe a. Kan khua ah chuan zu hi fun hnih cheng za a ni a. Zu te hi aw engtikah mah a rem awm si lo va, in man sak in man sak lo hian a tha tawk em, a thianghlim tawk em, zawrh chhuah tlak a ni em tih te hi check zawk se, kan local siam te hi ram dang ho tui tih zawng tak te pawh a lo ni ve thei a. Ram danga pek chhuah tlak khawp hian mithiam zawk te hian a siam dan han ngaihtuah se aw. Eiruk hmanga inchawm lian te kan man ngam lohna Zoramah hian sumdawng ten a hleih luakin an thil zawrh an ti ta va. Thil dik lo ti ro rova zu zuar chu kan dah hniamin kan hmusit leh hle si. Thil dik lo ti ro rova ngam bik kan nei tlat thin hi chu a fuh lo ngawt mai. Midang chan ai eirua inla lian te kan nuih tlawn huam huam laiin Mahni thawhrimna zu zuar te chu kan en tleuhin kan nuih sawh leh si. Zu zawrh hi ka fak a ni hauh lo. Thil dik lo ti rau rauah mi retheite chan ai ei rua insiam milian te ai chuan an ei khawp thawk chhuak a, zu zuartute hi ka ngaisang zawk tlat a ni. A, ka in ve dawn vang te pawh a ni mahna le. Tichuan, Pi Sangi chuan engzah man nge a rawn ti a, Lo chhawp tawp la, ka theih tawk ka in phawt ang tiin ka chhang a. Pathum chu a rawn chhawp a, ka han in chu lem ka harsat hle a, no thumna atang chuan titi erawh a kal tan. Changa man chu ka la ful vek a, dawhkan bial laia kat deng te nen chuan kan inho ta a. Dar 11 vel chuan pai thla chawn chawn chungin ka haw thla a, ka room ah ka lut a, ka inkalh hnan hmak a. Phone chu ka en leh a, Di ka tih palh tih chu a lo awm leh a. Ka phone chu ka la a, harhfima ka tih ngam loh kha tiin ka khawl ta, rang takin a lo chhang vat a. Hello Di, i ni em? a rawn ti a, kei chuan zawi leh zuaih tak hian Umm, ni e, enge ni ta tiin ka chhang let a. Di, ka ti palh a ni, ka ngai lutuk che, zak thei lo pawh min ti mai thei, nia, zak thei pawh ka ni tawh lo a nih hi, tiin min lo chhang let thuai a. Keipawn ka ngai lutuk che, i tel lova nuih ve chu hlimna a tling zo lova, i kiangah lo chuan mittui hi a hul zo thin lo. Di, ngaih loh ni che ka nei lova sin, ka ti a, ka sawi zawh chuan a insut faih faih a. A ngawih vang vang hnu chuan Di vawiina ka lennaah April par ka hmu a, kha kan pahnih tana April par mawi tak kha a rawn vul leh tawh a, mahse keini hi chu engtikah mah kan vul tawh dawn si lova tiraw a rawn ti a. Engei sawi awmzia i lo let leh tu anih chuan engtik lai pawn ka thinlung hi ka hawng reng alawm. He thinlung hi i awm loh chhung khan a luahtu tur ka zawng ngai lo, a neitu rawn haw hun a lo nghak zawk a. I chhuahsan atang khan tuman an la luah leh lo asin tiin ka chhang vat a. Zawi sap hian, Ni lo ve, kha thinlung kha luah leh thei ka ni tawh lo a ni. Tuemawin a lo sawi thin angin inruak rei tak luah lo chu awlsam takin a chhe mai thin a, luah tlak lovah a chhuak vat mai thin. Chuvangin kei chu min nghak tawh lo la, kha thinlung kha tunah chuan ka ta a ni tawh lo. I Modi kar leh khian pasal ka nei tawh dawn asin a ti a, a sawi zo chu ka bing mup mup a, ka rui viau emaw ka tih lai kha ka lo la rui tawk lo nge ni, kha thu khan min ti harh chiang kher mai. Di, engei sawi awmzia ka hmangaih che, hun rei tak ka lo nghak tawh che a, zan in hian ka nghak chhuak ta che emaw ka inti asin ka ti ve leh a. Cindy chuan, Keipawn ka hmangaih che, mahse thil hi i hriat loh tur tam tak a awm a, hrilh loh che hi ka tan a tha zawk si a ni. Vawikhat tal i aw hriat leh ka duh avangin ka rawn be leh tawp mai che a nih hi. He khawvelah hian in hmangaih tak te hi hlim takin an leng dun vek kher lo va, keini pawh kan hlim dun ve hi a rem lo a ni. Vawikhat chauh kha hmun kha fan leh ka chak ngawt mai, kal dun leh kan tiam kha tiraw. Ṭah insum tih hriat tak hian a inhnit leh faih ṭhin a. Di, April kunga kan hming ziak te kha nimin lawka thil thleng ang maiin keimah ah hian a la chiang asin. Thinglera nauban par te, saron par te heng an rawn vul leh apiang hian kei hi nang ngaiin ka ṭap leh ṭhin ang a, heng pangpar te hi ka hmangaihna dik zia min hriatpuitu te an ni reng bawk ang. Di, Mangṭha aw a ti a. Aw khur dar dar chungin Kar leh ni 25 khian kei chu mi nupui ka ni tawh ang, a insut faih faih a, a insum zo tawh lo. Ka hmangaih a ṭah ka phal ngai loh kha ka hriatah ngei a ṭap a, mahse tih theih ka nei si lo. Theih se han kuh a, han fawh vawng vawng ka chak a, a mittui hmangaihna vanga lo luang chhuak te chu. He ka kut ngei hian han hruk hul sak ka van chak tehlul em. Harsat hmel takin a rawn tawng leh a, Di, a tawp nan ka hmangaih che, mang tha aw, a ti a, a phone a off nghal a. Ka phone chu ka thlauh nghal a, zawi sapin ka phun a, dik tak chuan ring taka au ka chak a, mahse awrawl ka nei tawh lo va ni. Di, i pasal neih ni tur kha ka birthday a nia sin tiin ka phun sap a, ka thing thin hnawk a, khum vuan chuan ka bawk a, ka chatthla zui nghal niin ka hria. Ka harh leh chuan zing dar sawm vel a lo ni tawh a, ka awm danah chuan ka chhungte pawh an ngaih a tha tawh zan lo ni tur a ni. Khi lamah awm chho leh mai la, he lam hreawm i tih chuan kan ti lui reng reng lo che nia tiin ka nu chuan min zilh pah chuan a chaw ei lai chu a phun sep sep a. Ka ngawi reng a, tichuan engtin tin emaw ni chuan a her liam ve zel a, ni chu a rei ka tih tluk zetin ni thar lo chhuak tur chu ka huphurh bawk si. Khawvel hi inhmangaih te tan hian tiang tak hian a lo rawng a nih hi. Tichuan, khawvel eng ka hmuh ve ni ka piancham May ni 25 chu a lo her chhuak ta. Chu ni ah chuan khawvel chuanin inhmangaih te tawpna ni tur chu Sunpuia tuarpui ve ni awm tak hian khua chu a dul ruih a, kan khua lah chu a reh hian a reh thuap mai si. Thinlung khawhar tak chuan lunglenpui tur a zawng ruai a, Vawiin ni hian tuemaw chuan ka hmangaih chu a kut zung tang mawi takah inneih zungbun a bun tir ang a, kumkhua atan a ta a ni tawh dawn si a. Park ah chuan pen leh lehkha puan kengin ka kal a, ka phone pawh ka keng tel duh lo. A hmun ka va thleng chu engkim mai kha a ngaite hian an lo la vul chhing chheng a, April kunga kan hming ziak te lah chu chiang takin a lo la awm bawk si. Mittui nen chu thingkung chu ka chul ka chul ringawt mai a, Rei lo te ah chuan ruah a lo hmi seng seng a, kan piah chhawl buk ah chuan tlan lut vat in ka thu a, khami ni pawh khan tiang hian ruah a rawn thawk thut a nih kha. Aw, engkim mai chuan thawnthu hlui chu min hrilh nawn mawlh mawlh a, tichuan thawn loh tur lehkha chu a tan ka ziak ta a ni. Bul tan dan tur pawh ka hre chuang lo, a bul tan nan kan tawp tak thu ka hman ngai te chu ka lung a chhe thar leh a, tihian ka ziak tan a. Di, Mi chuan an pianni te chu hlim takin an hmang thin a ni ngai a, kei erawh nang ngaiin ka tap a nih hi. He khawvel rawng takah hian engvanga hetianga lungleng leh lungngai reng tur bika dah nge maw ka nih le? I Modi, i hnenah hian thil tam tak sawi tur leh sawi chak ka la nei a, mahse engmah sawi phak ka nei tawh si lo. Vawiin chu i hlim ngawt ang tiraw? I tan a ni ropui tak a ni dawn si a. Mo thuam mawi tak nena mo neitu lam i pan tur hi ka mitthla fo thin a, mahse a taka lo thlen meuh erawh hi chuan ka thlir ngam lo chu a nih si hi. Di, hmana kan zawh dun thin lam lian te kha ka fang leh a, mahse vawiin chu mak ti takin min lo thlir a, hmelhriat ngai loh khual ang maiin min lo chhawn a. Ka kiang a kal thin kha i kiang ta si a, ma kan ti a ni ang. Di, kan thlir thin April par leh a kianga thing buk bela mawi taka lo par ve nauban te kha maw an lo vul leh chhing chheng a, mahse vawiin chu an ngui nghiai hian ka hria. Mawi ti taka thlir thin tu kha i tel ve ta si lova, keimah ang bawkin an ngai che anga an khua har ve a ni ang. Di, vawiin chu hman ang khan Khua duaiin rei loh teah ruah a rawn thawk leh a, chhawl buk te khan min lo hmuak leh a, mahse Modi, zawnruk nei ni awm tak hian min lo thlir a, awm ve ta lo kha awm ve ta se tiin an ngaihtuah ve a ni ang. Di, ka kianga i awm lai kha chuan hmun tin mai te hi an mawi a, tunah chuan engkim mai hi an ngawi ta. Di, hun hian eng hmunah nge min hruai tak hi le? Hei, kan pahnih inhmangaihna min hriatpuitu kan hming ziah pawh kha a la reh lo asin. Ka ngai lutuk che, hlim reng ang che aw, kei chu hun hian ka hlim lai ni te a her liampui tawh si a. Di, ka theih tawk lawmpui nan chhing mittui ka hlan ang che, min lo pawmsak dawn nia. Ka lehkha ziak chu ka thlep tha a, kan hming ziahna thingkung bulah chuan ka phum ta a ni. Theih se, kha lehkha rual khan ka thinlunga awm hmangaihna pawh hi phum bo ka chak tak zet a, tichuan ka hmangaih ber chu minung khawvelah hian ka chan ta a ni. He leiah hian ka famni tal chuan ka dam ve hman mahna. Tunah chuan hun chauh hi innghahna ka nei tawh si a. Chu hun lah chu ka hmangaih nena min then hrangtu tho kha a ni si. Mahse, enge min hmangaih reng chung si a, min kalsan na chhan kha tap zawih zawih chunga i hriat loh hi i tan a tha zawk tia a zep tlat kha ni ta ang le. Pasal a nei deuh thut na chhan nen hian thil inthup tlat ka hriat ve si loh chu enge ni ta ang.